tunlai chhohian Korean series le K-pop lam hi thalai te atlana sole veu ni in riata tunruma po hian Korean lem chanlama chanchin nei hat khopalar Song Hyo Kyo kan ria dan tur chuan Korean serial mezoten kan riat masak pol Full House a changtunut pasal lo ni zoi to Song Joong Kia channa Vincenzo series munam mai chu kan clear ho do na ni he series hi kumsang ne somni le pakhata release khania episode somni oma meeting nat a lo hle ni Vincenzo kasano hi a line Italy gang dianber kasano chung ko pa berin fa ta na la a ti chuan a lo thang dian chho zelin an chung ko tan loyar na athok sun som ta ni nangai poimo tak mai ani a anpu athi ni a po chuan anpu in na apek chu thokin Fabio ne na chuan kanpu in offer apek thein nung berche tia thu sil turin akalta a mase Fabio chuanin chu offer chu lo du lovin tongkam du tui lo tak chuan alo an khum ta phiar maya ti chuan Vincenzo chu dingin akal san ta a chu ti rol chuan anaw ta chuan thona mangin petrol chu Fabio te inzona chuan anon phu thata chur mai le Vincenzo chuan ka da thleng tia chuan alai tar chu tal alin an paya ti chuan a in le avel chu akang ta hlu mai le Vincenzo chu an ho tu pa vuina lama chuan akal tlang le ngala an ho tu pa fa pa Paulo chuan vuizo khang thil ta ka chu ti mai tur chelom tin ro chua chala Vincenzo ro chuadin an ho tu pa thu pek nu nung berani thule arang theyang bera chin felangai thuina lo changa an ho tu pa fa pa Paulo chuan apa in Vincenzo thurona piang apomjel thule athuron pek ve ro enga tan mangai lo thin thu an shrila Vincenzo ro chuanin ithil ti pianga du da takle poro takai ti thrin wangan i kha tin lo chang ve thunga ti chuan tuna chon ka pa om to lo boka katan thok ve to ro tin an chui jui ngal zata Vincenzo ro chuanin iphuni pho chuan itan karin omang ti in akal san ngal zanna ma chuan Paulo chuan Vincenzo thaturin mi atira amai ro chu Vincenzo chuanin an ni ho chu alo da thangau ngau mai le Paulo chu an phone hala anin biak lai tak chuan akar churon pok ta dur mai Vincenzo chuan ipa wang chawin ka that lawang che tin miron zon boy po tum suang che tia avawin a phone chu da ve ngala ti chuan atum ti hlo tling turin Korea lampan chuan Vincenzo chu a thlok ta a Korea lama chuan u chang lo fa ma thok lawyer hong cha yang e chuan a case be me ka chuan nena chan nge tumin alo be ve me ka ani hi achakna turani don phot chuan diklo taka thil ti po she lo mi ani a case khoila ya chuan apa ne anin be me ka an case chu kar khat nuwa trial nei le turin riat ti ran ni court pona chuan an pa fine an muta a chayong i chuanin ko ta ikal don tal ta chuan ilu tal ta kha chu suve ta che mole ti na lo hril mol mola he case po hi court thleng kher lova an chin fel theiran thule i chak po in rin lo na tura angi tinge lo boy ve vak le ti na vin hlok hlok a chayong i chuanin men deuh por chung chuan heng zong zong hi ti topla chuan he case a hian ka puyang che atia apa chuan afanu han trap dervel chu alo se thiam ngang mai chayong lawyer ni hi ban san la lem chan na ma kal toro chu ti chuan mi nun na poiti chelo dewang ti na kal san ngal maka Vincenzo chuan Korea ram chu athlenga airport a security pakhat chuanin misual zon lai an nei me ka wangin ID chu endik turin alo dira security chuan an enwang nu chuan kan mi zon chu Korean ania ti in ID chu an pelet le a ti chuan a chuan a tur taxi a chuan invom lut ngalin a chuan na ber kherla chu passenger ta thil nei lak sak ching mi elo ni le zel nen motor a chuan chu driver chuanin dam toy tel tui chu alo chhop sa ran maya chu tui an in chi chu ni kho selavin alet ngal der mai International Security Agency Service Headquarter lama chuan an agent pakhat wanga chu misual an na lama aban an lo tan sak thu an lo sil meka chu ti lai chuan kongchi gang jinga mi masa to apo an agent ten an hual line ama alo in vi thu anon thlen bok chu ti mek lai chuan an agent jinga mi pakhat pu aging shoka Italy ram mi te dan bo chet lo boy pui thin tu ber chuan Vincenzo chu Korea rama alo thlengti alo ria chu tho chu an pu bula a thlen ngal wat misual pol ho lawyer ani thin thule alo om thei awanga chui chui ngai thu awasila amaro chu an pu chuan in nga te vak lo ngai sak lova ti chuan Vincenzo chon driver chuarin thurwal pui lo nei in athil nei lu le poisa ta chu an lak sak dun ta vek maya chutia an han soi nok nok nu a chuar alo har chuaka na takat lo in ni kho salavina om chun jom le ngal ti chuan Vincenzo chu alo har chuak le ta a ma se athil nei zong zong chu an lo lak sak vek mai un si nga chi anin an thlen tum na chu a thleng thei rama Vincenzo hi ama in Chinese gang pakhata an ho tu pa rangkachak tamjet mai Korea rama tuma to po ngai lo le hriat lo na hmuna thuruk adu awangin alo pui to a chu Chinese gang ho tu pa chu athi ta ka wangle
ama le athopui pakhat chau in an thurung na an hriat awangin chu rangkachak ta chuak le tura korea rama lo let le chu ani a choyang unanen chuan in mo in a local don ti a hriat lok awangin a omna hmun tur chu ati fai to thu te lo hrila an building bulvela mi zongjong chu babel company in an leito thu te a lo hril bok Vincent zo chuan building vel chu an fangkual vela maksak tak takin an lo omhloma an rangkachak thurung na chunga chuan temple alo oma an buddhist puitiam pakhat chuan an building shaldu lo pola atel thu alo hril ve bok chumi hnuah chuan a kor chu dry clean turin a pe a chutia anin dor lai chuan pona chuan chu building ami da chu lo pung khomin chu hmuna law firm nei tu chuan in hmel thriat tirin he building shaldu lo jinga ho tu ber ani thu alo hril mol mola ani po chuan lawyer Vincent zo ani thu chu alo hril ve bok pon lama mi da chuan engram mi nge ani ang ti in an lo in rin siak na samai Italy mi ani thu an soya chung ho chuan an asiam thiam po chu Italia asiam jil chuak ani thu an lo hril ve mol mol soidun tur tam tak an nei an rin thu te an lo hril bok ti chuan pu honga chuan he in hi anei tu te lam chuanin kan hral don lo ti ma sela ama a chon rin na kan ngat thei to lawani alo ti mol mola zana chuan Vincent zo chu muhil theilovin aleta leda tukver lama chuan thoma lo om vereng bok nen atopa chuan ava fiata rin lo devin parwa in dar thalang alo chuk ker ker cholo ni in chutia mu theilawa umta chu tunma a kota ro ren chungchang vel ta chu an en leta jing khwalo wara tuk thon ai turin restaurant lama chuan lutin anthil nei tuiber peturin antia an ei chin chu asiam tu chuanin tuya tire tiro da zotin tui atilem lo hle mai chumi hnuah chuan poisa ta chu pe in akal santa pu honga chuan tan ina chuan nu pakhat alo tlo meka case chu bai thala ila ti in alo soi puya adin saknu chuanin beidon san mai ro omzia omlawang ti in alo chang ve bok Babel group ho chuan an building chu leisak turin anon tilia ama a an leitum na ai tamma khan aron thlem non le ma se chu chuan an ril ru ane chuang lo chu building a chengte ho chu in mukhomin chet lak dan turte an soi howa Vincent zo chuan in thuron alo pe ve mol mol chu athuron chu adu le du lo chu ban pharin thutluk na an siam ta a Babel group ho chuan in Goemga Plaza building nei tupa nu puile afa ta chu lo phor betin inchu nena hral tura wawin an lo room thai ve mek bok tiluina in an hral tir thai ta chu ti lai chuan pu honga chuan in afanu chu an chung koni na atanga thaibo ani tu thu injiana lekha chu awathona afanu thinrim chuan in apa office a chuan lu chilin thilom jia chu zotin thinrim takin a an khum piep piep mai te chuan le hoyang una chuan Vincent zo chu ron bia in anu puile afanu te an mana wanga lo theilowa chu building chu hlalta ani thu aron thrila a soi zo rol chuan motor lian chuanin a motor chu aron chuta throi mai a thoma re ta ka chuan Vincent chuan makti in aulom loma chang tur om to lo ti chuan le Babel group chuan in building chu sak anon tumta hriat tina teron tarin anon intinei tu hle to mai ti chuan Babel group le chung building a cheng ta chu in chang boin an thu a in hu theilo lelamin anon ta nei to lain achunga chengta chuan an kuta an hlan lo tur thu in an lo chang ve bok hetianga inti boina le enge model hleka om hi chuan thian ta phena tanga lo inti hoi deuh an om thian ang hian kan hu me ka po hi aron por ham khop mai ma se kutlak tura an kutan han lek chia chuan chantu amu tak lo wang chuan a khup le ta zul zur ani hi chutia anin hial lai chuan Babel lama mi chuan in mai chia chu kutlak tuma azakan kauchi chuan Vincent zo chu lo thlengin tobro aron ti tuara Vincent zo ni thute aron soi chuan Babel lama mi pakhat chuanin kutlak tumin aron pana Vincent zo chuan alo thamlo kher mai alo sual shepa chumi hnuah chuan an ho tu pa chu ran che ve le in ani po chu dim lek to chuan alo sobji le a tukvera khai pa chuan in biakna anei pui theita achun zom na in no chang le kiu don nia